ni tin iswanen ngai thatu zong zong te chibai vek ule tukina kan ngai thak hole tur chu tharau mit meng ani don ani mathaya bungruk chang somni pani taksa khon war sumit hi ani chuti chuan imit afim chuan i taksa apumina eng chhuakang kan nuna thil kan lak lu nem na ber chu kan mit hi ani a tuna khan imit kha handel thut mai sela inun chu in thak danglam na save khopangle chu wangin kan thil mu thei te a kanin ngat mai chin po hi a om viau rengani ma se kan mita kan mu theilo thil te hi om tlat si a chu tharau khovel hi ani pathian lal rama chuan be seina hian ti sa khovela langlote minrin tira be seina chu mu thei chau ni lowin a thil mu lawa po pathiana in ngat chinani kan ti sa shiat na chau abik takin kan thil muwa ringot kanin nga chuan pathiana be seina tak tak kan nei theidon lawani kan mita kan mu thei ringota in nga na ta hi engtin nge kan zalenang kan tun din hun le pathianin nei turamin du te a in kal chuan engtin nge kan ti ang a chan na chu pathian thu ani pathian thu ngai twale che chwa pui hian kan tharau mit ativar chinani ti sa shiat na shang panga kan neyang hian kan tharau po hian shiat na anaya chu shiat na chu kan man na sat pau le achak donani i kho mu na mit kha i mai mit chin chuan engma i mu theilawang che in i tharau mit po pathian thuwa ti men ani lo chuan tharau thil te i mu fia thiam don lawani i thin lung pathian thu ta na lo hon mangin i tharau mit lo hongang che lalpan mai som chero se amen